thil om dan an lal a hrilh meuh chuan phul pui kholal chu a thin ur kher mai a pasal tha panga zet zo pui khomi le sa ten an tha sak chu tlom thlak a ti hle a an ni ho phuba lak sak turin poi ho a cha ta chiam ani chon pui par ziak tu din puya thuama zan mu chu mangmak tak anei wang chuan a thang har ngal zoka an hoi kuala a thian te hoero an lo mu hil tui chia chia kher maya midang ti har hlau om fashanin amut na chang chuan a tho tham thama anin lampanin akal ngal vata an ina thlen chuan ram chuak turin a in siam ngal mal mala a in siam zo chuan anu chu akai tawa a thil ti tureng kim a hril nu chuan akal ngal nal nala khua akal pel meu chuan leilung po alang chan uar to a akal pa chuan amumang lama thil mu le a hriat te chu an ron lang thar uara angai reng a tha thei lo ni chu wangani amumang lama ami hring mu nge in kal tura ti na lama kal ani reng ani zing ni chuak lomin nung cha sham thiam watin reng te chu an sham nak naka chung sawa sham te chuan khua ati har lo kher maya chuama po akal thui to hlea phul pui ne nanin rina a thleng lek lek to a lungpui chunga thuin thlifi main chem tir heu hewa akal tumber na mun phul pui kholam chu a thlir le wang thuina chu tianga reife a thut wang nu chuan phul pui ram lampanin akal le ta beka an ram wa thin na le mani ram chin apel meu chuan a bo ruak a dang zar mai le ama chu enge motakina zem chiai reng ni berin a hria a eng thil nge tiro a re thei hau lo thung chu tianga hun rei fe ram nuaya awa kwal nu chuan fe kong ni ngei tur chu a thleng hlol maya konga po kal ngam lowin kong sira char kala chon nu her hret om vela chuan phul pui kholan theina a thleng hlol maya awm na chu khua changa lo fi nga vela hla omania kho chunga anin aw lo thom po a hre phak veka thingkunga chuan lonin phul pui khua chu a han thlir wanga mi ho tei wak supa mu chuan mak ati tlat mai tunang huna te chuan puiting lam chu na thoka liam vek om an nia chung zong aya amit la tu chu lal mual vela silai ne na mi thanem zet mai chu nguk mai chu ni an ngai tu chianga phul pui khua hi zo pui khua a in za donin an tlema chu tiang ani la ya thalai chu ti zat anom thei chu mak atia angai na hrelo hle ni eng thil nge ti an tum zo pui khua run turin lal dang a thurwal pui ni thei mai angem an chevel a thli reng lai chuan an lal ni ngei tur chu lal lei ka puya aron ding chuaka thu aron soita longa ma se thu soita kero a he thei meu lo om na chang chona chuka lal thil soi hriat chian tumin phul pui kholam pan chuan akal ta a khokot chu a thlen don chuan ading chota mi ho dur thom le alam pana ronin zui chuak ngua mu chuan an thil tum eng kim a he chiang ta om na chang chona tlan chuaka an fe konga chuan a lut thla a fe konga kal zelin rei fe kong a zo nu chuan kong thlang nuaya a lut thla a man mo zetin zo pui kholam panin akal tanal nala a man mo boka akal chakher mai zan ria ei kham nu tlangwal ho po an lom nu te rim turin an chuak chan to tia chuan kot chua alut ve chia lalina atlan lut ngala lalle upa ho lo chu chap nena chuan athil mu le hriat te chu eng kim a hril fai ta veka tlangau pa mi pa ramchang thei chin to phot chu tuna
tin do na tura an man ron nei ang nen lal mua la hian ron kal khom hmal ro se lal chuan ati chota tlangau pa chu man mo zetin atlan chuak nga la lalin au tura atiang chuan veng hran hrana atlan kual zela a au ngal zunga zandang lo chei thin tu tlangwal ho chuan an chei man to meu lo an khua chu mi tam takin ron run an tum ti hria in an man ron nei ang chu chuakin an mangai zo pui khua chan nan tha le zung seng turin lalmual lam chu an pan ngal zela lalmuala an kal khom meu chu an tam kher mai ka khua le tui du tak te u tuna hian phul pui khua le a chan rol pui te chuan in mangai in khua zo pui lim taka in tual le na chu ron run tumin a siruk la in an ron thok mupa ma se kan khua chan nan hian kan nun chan po kan huam turani in huai sen zia ka hria thei topin ibayang uo thi le ruam khata dam le tlang khata ti ni khamo katlangwal huai sen te u heng ho hi keini a in tam ma se thato pa kan chan chuan kan he thei ti ril ru pu chungin zo pui tan ibayang o an lal chuan aron ti dapa an au ngal dara lo chan dan tur chu an rel nga la chua male pasal tha chal thei chin zong mi som nga vel chu mun nia in chenin a chen phul pui khua changa zo pui ron lu na khana kho chung ron thlen ma lo bei turin an kal ranga abak zong chu khokot chua chak lama omin chung pasal tha ral ma tonga chang lo ho mi zali don chu khodaya thua ni in anin zar phara chua ma te ho chu an chana tur mun phul pui khokal na lung mun an thlen chuan man mo takin anom na tur mun chewa an chungal phara an silai mu chu thunin a chengkau sa ran chungin an changa engtik lai poa chengal thei turin an thu chapa lem te ma ni se pasal tharualom khom an ni boka tuma zam mel pu reng anom hau lovani reipo an thut man ma in phul pui kho ho le asangoi zon pui te chu an ron lang ta zut mai le chua ma te ho om na chu an kalpel ngwa tu man an siam an la tha hau lo chua ma zai chu an ngai chap loma an kalpel fel toemo an ti nu chuan mi pahni chu nung dolin an ron kalmuang fan raya chua ma le lai kunga chu an tho thara chu mi te pahni chu chu an tum hau lo ti hriat takin an ve nai ta hriawa silai da tha in chem pui an phora du tokin an sat phata mo ti om vela chuan lai kunga chuan a masa jok chu a zuan thlunghal topa chua man an hnung zawk ami chu sa tumin a vai ve ngal soka ma se alo thleson man tlat mai chua ma chu aron bo ngala chua ma chu rang zetin in hera chu pa chu na zetin alo chip thlak ta zota thole tur aom to lo chiang kher mai an tumpui ve an da that nu chuan an thian te ho chu aron chuaka mel ma ho an nung lama changa bei turin film khur takin an kholama chuan an let ve vata phul pui kho chuan an nung lama changin beina an tok don ti an hre ho lo thlamuang fashanin malampanin an kal du ringot mai ni zo pui khodai an thlen chuan an ding khom thupa ole kan pasal tha te phuba chu zanin hian lak nge yaniang an mut re hun kan nga ka nga chuan kan bei chawang tuna chuan thom om mi lovin kan hun tiam thlen hun chu ngak phot mayang o an pasal tha chuan vor zathanga chuan aron tia thua soizo rual deuh tho chuan silai aron puak chuaya phul pui khua le a chan rual pui ho chu an che chota an lir ngal top loma silai puak thom chu anasa tela mihring na tur mangang rak thom nen ain pol nuai maya ma se chu tiang harasat na le buaina an ma chon mek lai po chuan phul pui ho chu an buai du map lo mai
bei kan tok tlat mai helai huna chang hian in sa seng vat tur an ron ti tuara arem na lama ram hnoi lam panin an tlan dar ta sunga chua ma te om na lama tlan ho chu chua ma te ho chuan an lo thal ngal mi hloma nung lam le malama changin bei an tok ti an hriat nu chuan phul pui ho zo pui khorun tum tu jok chu an phili buaina sa tamai le tu ma po in ngai sak man lawin mani sahim na zongin an tlan dar ta sup loma chua ma le a chian ta ho chuan chung tlan che ho chu an zui nga la mani rama chuan om dan pian mang an lo bel jok boka relo te an pha a pani khat te tlan chia an nia wang ro chuan chua ma te ho po chu an in chen dar ngal sanga chua ma le lai ku nga chu phim khur taksi in an malama tlan chemek chu thim zinga an ma se an phamai thei big lo zan thimani awangin du atlan kwal a harve tlatani an ma tlanin thingchang ara tli rap na lam chu an pan zela ma se re lo te a thom chu are maka chua ma te chian dun chu an ding chota thom an ngai thlawang wanga eng thom ma hriat tur a to hau lo chua ma ngai chu a tha thei thlot lova chiana let le mayang ati sapa let le tuma a in her chi chu atuk khuma hit ngal zoka chulai ngo chunga chuan ni kho shelawin alet hlom tareng mai chuma chu engamo lei thap takin aron liak lupa an meng diara ni khuwa hriat rol chuan alu chu anathip ngal zoka thisena hlau tamawang ani nge yang a khomu reng a fia thei to lo chet son atum ngiala ma se a thei chuang lo lungrit tak choi zo lo pui choi son tum ang mai ani ang het deuh bur ni berin a hria a voile khata tuin an ron the chota a har deuh kok theya a han hoi kuala ami hriat ngai reng pakhat ma anom hau lo hei aron har ta lom he pa chia hi ni mania min ron tu te zinga mi ka thian te nu na tam tak la tu chu pakhat chuan aron ti longa kan kho pasal tha te min da that sak tu chu khonge a le inin lepral lo teang pakhat chuan thinrim ti hriat takin aron tia chua ma chu aron pan nga la tuna chuan ni ri love kan lal le upa te tu chuak ngai chang photang o za thanga chuan aron tia phul pui khotlang wal le pasal tha ho chu a khap dai shama chung ho chong kama chang chuan chua ma chuan an manani ti a the thiam maya lai ku nga ne na kal dun ani sia eng tin nge chian pa kha om ve ta kang le kapu tuimin pe thengem chua ma chuan ati chuak thei shama za thanga chuan mau thei chuan tuiron la a ain tir ta khola tuisik du to ka ain nu chuan a har dewa ole kan van duai le ya mitam takin hlau mai la thulom om tak chu zo pui kho pasal tha chuan vor than chuama anung chung nge ya kan man thei hi ni ani hi ka upa te nen ngun taka kan ngai tu anu in nak tu ka kan kho pasal tha tam tak alo tha mana se chain chaya chun hlum tur ani e ma se chu mi ma chu tu man kutin thlak tur ani lo zathang lalin sut bana batlung ro khai lal chuan atilong longa lalin chung lama chuan alu pui nga la lalin chunga chuan upa ho le lal nu le lal fa te ho chu an lo chu thap loma chua ma chu amel po an mel lo an mit menga chang chuan an ho hle ni ti hriat theya chua ma chu an hoi kuala tap chak kil bang henga thu tleirol mel thazet mai ama lainat mel takalo en reng tu chu amu chuan khovel om chung re lo te a chu tiang anganu la mel tha amu chu van nei ain ti kher mai mit la son mi alovin anin enta vonga zoi muang in ni chu khothlang lam kol kila atol liam dela chua ma po chuan chu ni ta tur eng no rai mai chu amu top na tur ani to ringin
uluk le ngun thluk takin a thlir deuh dawa a thil lo ti to hrang hrang te chu ngai tu let neuh newa sele chal laka chuma ala sinula hmu te kha angai tu chuak neuh newa phul pui lal fanu nen chuan a han te khina a mel tha jok soitur a hre hauh lo kha la sinula kha zol chia lo ma se tunang hun tran pui tu amamo huna te hian ron lang nol se ati kher mai ma se chu adu thu sam te chu a thleng dik ngai donin a hre si lova zan a thlen meu chuan lal le upa ho chu lalina zu inin an phul hlut loma an rui tlang to kher mai chuama in chunga lo ve reng po chu an rui lung puam chuan nok an ti tran tlat to a reilo te hnuwa in chunga tang chuan pon lama an hruai chuaka leika puya chuan nget takin an phuar bet ta tlata leng hon ar aron khuang al ala tlangwal ho po zol buk lam panin an ho dia dia an nun phunga tang chuan zan masalama in do na an machon ti a hriat lova lusun tu ma anom po in alang lo chuama chuan mak ati hlea ama le laya ngei pon an that sia chu ba ka mi tam tak zo pui khodaya an kap lumbokin a hria a ma se tu ma mi thinga ya chap thom po a chuak hau si lo lal ina leng ho po an chin sang sanga tu man chuama chu an ron ngai sak zui mi alova lal po amuto ti hriat takin a thom are mi a to a chuama chuan a thian laya tal ron lang thut se ati kher mai chu tianga siwang tu narama a chen mek lai chuan lalin kong ka chu aron ri rok roka mai che pakhat lal fanu ngei mai chu aron chuak zal zala chuama omna aron thlen chuan an phuar na hrui ho chu aron zai chat mok moka chuama silai an man sak le aip te pui le chem pui chu aron pe ngala kalro kal thuai ro kapa te ho hian thil thalo tak i chunga tian tumania zoi sapin chu lal fanu dum zet mai chuan aron ti sar sara chu aw moi tak chu zoi hle ma se chuama tan chuan a fia tha hle loi si kalome inga tinge min tran puya ipa te nan hriat vai chuan i tan a poi don lu tukania chuama chuan ati ve sapa kei chu min ngai tu du su ka ngai tu om lovania kal thuai ro khai tlangwal huai sen kal vat ro chuan zam pui hi min lo hre ve reng thin don nia mang tha tlangwal lal fanu chuan ati sapa in chung lama alut ngal vata chuama chu chuta tang chuan a tlan chuak ngala phul pui khokot chu lama kalin amma a azo to fe kong lampan chuan akal vata aril ru le mitha chuan zam puin min lo hre ve reng thin don nia ati ri chu arinon tluk tluka ni e lal fanu mel tha ka thei hil to ngai lawang che mang tha le ati chuak sapa khua akal pel don lai chuan khokot chu vela chuan khoveng tu anin da ti a hre hau lo nang kha dingro tu nang zana te ram noi a ngei ti don o thum cheng chak chuan aron ti vin chota chuama chu ading ngal chota ke pen ri thlap thlap thom chu aron nai zela a mel an hmuni chuan dik donin a hretlat lova a in siam rem hreta kong thlang hnim zinga chuan a zuang thlata mia chuama kong thlang a zuan thlak rual chuan silai aron puak ngal chuaya silai mu chuan a bul vela thingkung te chu a deng khem sok soka ma se wa nei thlak takin silai mu pakhat te main chuama chu a fu hau lovani silai puak thom re rual chuan phul pui kho chung lama chuan phul pui kho chung lama chuan an aw ngal thot thota chung aw thom chuaman a hriat chuan ama turin anin aw khom ti a hre thiama atan muan cha na chi ni lo ti hria in ngobul loka korte chu azo thlatamop mopa zan thim hnuai ma ni se rin ai takin akal thei phian ani nge yang chuama po akal chak kher mai reife thil dang ngai tu lek lova kor azo nu chuan tui luang ri chu aring sota thi po
a tho thato kher mai thi thot na satta na tang chuan leng kir a nai to ti a hre thiama kor kam vela kai mai atuma ma se han kal kai mai na chi ani ozong lo mai kor kam ton ton chuan khamin alo hual tlata chuama chuan lon an tum ngiala a thei thlot lovani beidong zetin a thu noka ma se thut na huna nei lo melma ama tu te chuan kor chu an ron zo ve zela a chak lok kor koi an mai cher chitron eng chuak a mu chuan man mo takin leng kir lam chu a pan tangota leng kir chu alo sang kher mai ma se tan thlan tur tang a om si lo leng kira chuan a chuk ol deuh na lai tur niarina chuan a chuk tangota arin ai takin chuk alo ola relote a leng kir hnuai chu a thleng hala a ha lutuk chu cheu phowa chuan a let topa amuta veng venga relote a chol hnu chuan amaron tu mi som don lai mai chu leng kir chunga chuan an ron lang ve hala hrep taka ngai ngam tak chuan min hau lawang ati chuaka a silai cheng chu a kaw rapa a kap ngal thuaya a silai puak ri chuan korvel chu a khok ngal ruma chulai kor kam vela savariak ho chu silai puak thoba wang chuan an thlok dar ngal chuma a silai mu chuan atuma fu ti chiang takin a hriata silai pu rual chuan mel malam zingami pakhat chu a eu soka cherong rong chungin leng kir hnuai duma chuan atla thlanghal thlora midang ho chu an tol hnung dor maya silai zen chu chuama chuan a hol muka amu athun ngala ma se mel malam chu an ron lor tak mai lo wangin zoi muangin korkam thing mun lama chuan alut chhota a an kholam niar hriat lama chuan man mo zetin akal ngala khua aron var zom ve ngal maya an hoi kuala zo puiram chunga om to tir hriat chuan a tho hoka ngai ngam takin zo pui khopanin engin nge lo muak don ti shelowin akal tabek beka fere san hun om vela chuan an khodai chu a thleng thei shama kho chunga alut ngala ma se tu ma mu tur anom hau lo lalmual lama thom ri hut bak thom hriat tur dang om lova an in om na a thlen chuan a thil mu wangin a ding ngal chota mak ti tak le angai na shelo zetin an in kang bang thinglo mut vat chu a thlir tangoi ngoya chu tiang rei fe adin hnu chuan a thian harsana tam tak alo pal tlang pui to lai ko nge mai chuan an in hal sak ani awanga angai na shelo zeta lo ding reng chu adara ava beng thak thaka ka thian a poilutuk ma se kei ve mai hian eng ma ti thei ka nei lovani than zingan kan lal le upa tam zok alo min veka nang ma hi khophat sana mel ma te puitua apu chia chu wang choni nu le pa an kap lum hala I far nu chu tuna en no matan mangin sial chain an chai me kani ma se pachang takin tur ram la arang thayang berin khuwa hi kalsan mai ro midangin anon mu lau cha chuan an kap du nge yang che laya chuan atingal zunga chuaman chu thu hriat meu chuan athin rim kher mai zo pui kho him nan ti in voi tam anun na der thonga alo da to a tuna chunga thil ti te chu haiderin khophat san tua an puwa anu le apa an tha sak mo chu mai du tok lovin a farnu sial chain an chayamo athin rim lutuk chu apuak ke lo chau ani bere ka thian ka farnu chu an that hau to lawang atia asilai cheng akawa lalmo lampan chuan akal ta cher mai le lai kunga chuan thuama an mu ani vai chuan achunga an thil ti tur a hria a chu wangin rang zetin thil poi thlen ma a thuama dang turin akal ve ngal vata thuaman lal venga thlen ma chuan lai kunga chuan adom beta an ina a hruai lut thei shama thuama in beng dai sham ro kan thin rim ber lai hian ngai to na fim man kan ngai lai ber ania sin tuna nang hi lo bo ran le ta la
he khovela hian chi thla nei lovin I top mi adona sin laia chuan a thian pa mangai tak chuan ati dap dapa chua mai ro ril runa ti hriat takin a en ngai a en wang ringota laia chuan a thei angin a hnem ve mola ka thian khua chang hian I chhuah vata ngai ni ati sapa midang chong nak thawm an hriat chuan chua ma chu lai kunga chuan a kai vata khum hnuai thil dangan dana chuan a biruk tir tangota ui keizong kan lal le upa te ho ro rel dan hi rap thlak ka ti tak zetani chua ma hian kan khua phat sanin phul pui ho tran puin kan khomi ho hi a tha ka ring thei lawani a nau ching pui la thilawa ruangin an soisa a kalaina tak zet to ni lai nau pian moi chuan aron ti lut bor pora a thian te ho po chuan an ron zom ve sap loma ulai ngati ngei kal ve lo pian moi thian te ho chuan an ron ti rual thota ka kal pe lo kan lal zai dam le ro rel thiam tak kha than zinga te ho wangin lal nun rong taka a chuak ta ni hi a ti ram maka chuama lau tur om lo ve ati zom le zata chuama chu aron chuaka ka thian kain thiar filim photange ma se kanau hi athilawani chuan ama lam turin zanina karon let liang atia ole ma se hei sakhi sarep rot le chofun hi akta che hei pian moite soidan hi chuan inaw chu aladamani ome lalina anda ni ome laya chuan ativata chofun le chome chu apengala ka thian kalom lutuke ka chungai that na hi ka thei ngil ngai hau lawang moi kho chunga karon lut ti hi thuruk ni ro si o chuama chuan atia komchar lampang tung vera chang chuan chuaka ngo chung lama chuan alut tangal vata a him chin nia hriata chuan adinga an khua hlim taka alo tual len ve to na le anin kang rem to khuluk luk chu a thlir wanga aril ru anak her mai kho chan nan voi tamanun chan mai lo oma ada a zo pui khota na athil ti to zong an chan le du dan angai to chho phei chuan a thin rim le ril ru na lutuk chu a khur ngot theini kanu kapa intan phuba chu kalange yang chuan mo mami lo tur ram ro o nangma chan tur chein yu than chuama kalo kal do ne ati chuak sapa a chofun chu a phel mala sarep ro trim a hriat meu chuan a ril tram zia a hre chawa a thil ton kol vel te nu awangin ril tram lampang po alo ngai tu man lo ani perina hriani a chofun chu ai ngal bor pora khua athim rual chuan chuama chu kho chunga aluta min hnuai komchara abiru te a tlangwal nulo rim tur kalrem hun chu a ngak ta a kholai nau pang ho pon to rak chu ale anom tual mai chema mu chuan aril ruwa lai kunga ne na lim taka anai sar lai te chu aron lang wara hun relo te chunga anunin thlak dang lam lutuk chu hreom ati in tor thiam har ati tak zeta mel makuta changin atlan chuaka ngai ngam takin an kholam apan vea ma sian khuwa ngai dik lo taka puin ral pui phiarin an lo phiar le ta si tlangwal leng tur an len na mun tur lampana an chua zo nu chuan chua ma chu atom na chang chuan chuakin lalin lampan chuan akal ta nak naka lal ina thlen chuan in chung lama lal le upa ho chu an lo ti bor ora lu ngal mai tuma lu ka ara rol chuan leika pui anaw ching pui an phuar be chu muwa an phuar na hrui chu sa chata apo ngal nola akal pui tanol nola khopo na thlen chuan a tho hoka ma se khoilam nge pan pui do na hre hau lo ain ngai tu buai kher mai a to pa zong thuthluk na siam theita mel ma ena lo en chin phul pui kholal hne na in tulu tur chuan phul pui lam chu apan tangota chu zan thim cha mup kara chuan thuama chuan anaw na tuar eng ma hrelo chu chaule ril tram po sei theilovin apua phul pui kholam panin akal pui nak taka dam takin phul pui khua chu thlengpo ni se an lo ngai damin
an chunga za ngai na an lan tir duang em za ngai na an lo lan tir du lo ni phei chuan an tan buaina thua tam tak a thlen bel don si ni ma se an tan pan tur dang a om miau si lova eng thil po thleng don ma se chu tlangwal huai sen khoi thak tak chuan tuar zel turin aril ru asiam het sau sau thungani zan khuain voi tam chol chungin churam ngoa chuan anaw chu akal pui zela ama po a chaw ve to kher mai ma se atan chaw soina hun om to si lo anaw lungphu la phu ve de chu bangai taka a phu that ve le theinan akal sham shamangai si ni ni po khochak lam tlang dunga ron chuak chan le me ka chu ni chuak eng no ngul lomin nung cha ram thiam vatin reng te chuan chuama te har sana to riat thiam pui mi alawin an orol top chuan an lo ram ve mek boka chuama te po chu phul pui khodai zan masalama kong thlang lama zuan thla na lai chu an thleng ve ta chuama chu ading de ta tui ka du ka tui ha lutuk anaw chuan fialo roi hian aron te tham chiaka mami tua ram ro o kan tumram kan thleng chepe chuama chuan atilet vata ma se anaw chuan aron chang let le to chuang lo chuama chu rang takin achak na zong som khomin anaw chu atlan pui nga lopa kho chung atlan lut chu a mu piangin an ron en zui vong loma chuama chu lalin lampanin atlan zela lal in a thlen chuan in chunga atlan lut ngal roka lal le midang ho chuan mak ti takin an lo thlir thapa chuama mel an mu chia mai chu mak an ti kher mai kapu i khoina ke ni unaw hian kan ron dil topani e i poi voi tam tak kan soi to ma se ka siam thale ve kang chuama chuan ati ngal topa nang ka pasal tha tam tak that tu hian ka khongoi nai di lamo lal chuan ati vin chota midang ho chu an ngoi thap loma kapu apoi ka ti ka thiam lo vekani min khongoi ram ro hetiang hian kan chunga sai lo lal anun rong don ti ka hrelowatin ani nang lo chu bel tur dang ka hrelawani chuama chuan ati dam thlapa langaw pa kau pa ho le pasal tha ho zong rang takin kau vat ro lal chuan ati tuara langaw pa chu atlan chuak ngala an ngoi ngal thapa kapu khongain tuimin peteu kanaw hi an soisa hlum leka kong tluanin tui lam reng boxia tui ain vat lo chuan athimayang chuama chuan ati le rama ama chua tu nula jam pui chuan tui haron suaka chuama naw eng ma hrelo chuata let reng chu atul vata upa hole pasal tha chu reilo te nuwa an ron thleng hal sapa chuama an mu chuan an phok ngal hro loma ole karon kautir na chan cheu chu ani hian kan khongai na ron dilin kan khuwa ron chen ve min dila lal chuan a han ti dapa chunjom zel tur